Tun tumah chuanin Farkawn khua a chhura chi rawt lung kha kan han tlawh ve thung a, hei a lan dan ang hian chi rawt lung a ang em em a, a lian tha khawp mai a, patling pawm tia vel a ni a, hmunah phei chuan lian tak a ni ve a, ah kan mi ropui Mizo thawnthu a kan mi ropui leh sawi hlawh tak chhura hming chawi a, ah chhura chi rawt lung tih a phuah mai ni hian a lang a, a phuah dan tak hi sawi fak har tak mai a ni a. Engmaw zawng tak chuanin hei hi Mizote min ti ropuitu a ni ve a, kan thawnthu a mi ropui tak pakhat sul hnu nia kan ngaih hetia hmuh theih a a awm hi a hlu ve hrim hrim a ni. Chhura chi rawtna tak tak pawh hi lo ni lo mah se langin tuna kan pawm danah hian han lungawi tlang tai langin hei aia kan hlut zual deuh deuh pawh hi a tha in a rinawm a, keini pawhin hei hi a dangdai kan ti em em a. tlawh ve ngei ngei kan tum zing ami kha ania hetia a lan piah lamah hian a chhung lampanga an phum te nen phei chuanin sang tak tur a ni ve an tih kha a ni a hei hi farkawn a an hmun hlui neih zingah chuanin thil hlui neih zingah chuanin hlu tak te zing ami kha a niin kan hria a ni keini pawh kan chhungin ti hian kan han kal ve a ni. Farkawn khuain kal a nih chuanin hei hi han tlawh ngei ngei tur te zing ami niin kei chuan ka hria a ni.